Setana hi tunge ani. Setana po hi minung ani a. Ma se kan mu thei lo ani. Mana chuan Pathian vantir kau ro pui tak ani a. Pathian po in special takin amang thina. Atrangka in Pathian thu ang zelin a thina. An hlim thei hle thinang tiro o. Pathian po in thil ti theina sang tak ape ani. Ma se thil lungai thak tak mai. Poilu tuk mai alo omta. Chu ni chu avahan hlim lo te em. Setana chuan Pathian thu ado dalta. Pathian thu angin a du talova. Khoya tangin nge he thil thalo tak mai hi alo ngai tu tak. Pathian a mangai talova. A it sik ta a. Pathian melma alo ni. Ava poi te reng em. Atana thalo turin alo nungta a. Pathian tran pui tu nilovin adauta ani. Nima sena Pathian engkim ti thei tu chu angam lova. No chuin alo omta a. Eng tiknia emo chuanin Pathian in shrem mun. Mei hlira khat. Mei dila chuan apai don ani. Vantir kau dang tam takpo. Setana lama trangin Pathian andau dalta a. Heng vantir kau sual ho te po hi. Vana trangin pai an ni a. Tharau sual ho a te changin anvak a. Kan vela te hian Pathian du lo zong kan ti theinan min hual vel trin. Ma se lal isua nei tu te chu min tina thei tak tak lova. Lal isua chu keima nia a cheng tat to a. Tin lal pa vantir kau. Thil ti thei zok te chuan min hual vel tat ani. Heng vantir kau sual ho te hi. Nakina. Setana shem na tura khan pai an la nidona. An kal na tur hi arap thak ema. Mitam tak kal ve na turin klem thluk an tumani. Achang chuan kantana thatur ang tak tak le. Mi du sak tu ang main min klem thina. Poisa te fing taka e rutur le. Naupang te peichu. Mi thil nei te aru kala tur te in a klem thin. A tui sia, a trasia. Itan arem chang ani hi. Ti te in du sak om takin an thin lunga thu an soi thin. Chu wangin kan film khur hle turani. Setana tir kau le. Setana thu anga kan chuan thil sual kan ti thin. Lal isu apo. Setana chuan lung hi changa chantira. Ei turin a ril tramlai berin a thlema. Lung changa chantir mai chu thil sual le. Mi te du lo zong po anilawang. Ma se setana thu oi hi lali su chuan adu lo reng ani. Setan kalboro ti in Pathian thu in a chang thin. Setana chuan Pathian a hne lo awangin Pathian thu hi a hlau ema. Keima nia chuan kan hne lawang. Ma se Pathian thu in kan dawanga. Pathian in min hne sak zel don ani. Tin kan film khurle na tur chu. Tharau sual ho te chen na. Vantir kau sual te omna chuan kan cheng ve tur ani lo. Mi then khat te chuan an kom thina. An o te hial an tra thin. An lo in thiana. An lo in zol thei ani. Ai en thiam te an omani. Heng te hi thil thalo le kan ta na tul lo ani. Ni khat chu. Mi panau pang ko chunga ram huai aluta. He nau pang hi Christian anilova. Lal Isu apo ashelova. Ti chuan mea te azuan lu tira. Nasa takin akanga. Apa chuan. Mei atrangin apot chuaka. Ni khat chu apa chuan. Lal Isu nena. Chu nau pang chu ashuai ta a. Lal Isu chuan ram huai. Setana tir kau chu thu ape a. Nau pang ko chunga tanga chuak tur le. Ronti buai to reng lo turin a chuatir ta ani. Lal Isu churam huai te puin an hlawani. Chu nau pang chu adam hlen ta ani. Ram huai ten anti buai le thei to lo na mun. Lal Isu na tho na ate. Lal Isu choi moi na ate hian. Ram huai te anom ngam lo ani. Chu wangin ke ni po. Trong trai te.
Bible chiar te in khom te kan ngai poimo tur ani setana chuan min hne don lo ani khati zong kha no pangpual setana chu tunge ani tia kan ngai thlak thei te chu ani e